van pe a hi puka atanga ti chuan helai hian chuan na tur kongka pathum amul lo mai a pakhat na hi chu motion sensor an tia thil chehlek khe thei tu ani thil alo chetlek chuan alo khe hal zer ani a pahni na hi chu sound sensor an tia thom a hlek chuan alo khe hal chat thei thom khe thei ti na ni chu a pathum na hi chu temperature sensor an tia thil lum deuh hlek alo chuan alo man chatanga alo ti thum hal thei don ani ole khang kongka pathum kan soi ji nga khan a khoya hian nge vampire kalta se a hi mangle ole a to bera hian kal se thang a chan chu vampire chu an mania lumna an nei velawa an vot thera zera chu chu ni adi kem lo enang o adik ta chia mai ni a to ta kan kal leang sana hian bazar turin a motor akenga ti chuan thom na tak mai a khia ading nga la a motor hnung chu motor dang chuan an lo su deuh chok maya a soi boy mai ni ti chuan an hnunga motor sen chuan atlan pel dei maya chu a su tu ni mai thei ni ti chuan chu motor sen chuang takena zuya nakina chuan motor sen loading pakhat chu a hmuta abula restaurant a chuan avalut ve ngala a chunga chuan motor driver chu a arin wangani chuta chuan mi pathum man lo ama an zinga pakhathi kha motor sen khaltu kha ani nge yang han en wangwang la tu hi nge motor sen khaltu kha niang le an ring te le ole pahni na hi ani ka ringa a chan chu pakhat na le pathum na khi chuanin an thil cha an ei mek to an ei tu order ha pahni na hi chuanin ei tu order ve mek don ti khriata chu wang chon a thlen na la rei lo ti na ni lo en chinang o adik chia mai ni lo ring dik vem adu ta kan kal le hala he pa hian detective ne na hian ni chan lam khan tual that tu a mu thu a soya a mu dan chu he tiang hi nia office atang khan ka ring ko hoa atlai to khop maya ti chuan chu tia ka tlan lai chuan ka chu alo thi thut maya a battery a down vek ani ti chuan le ka malama chuan silai thom ka khia rang takin ka headlight chu ka han ona ti chuan mi pakhat silai kenga midang akap lai chu ka va mu fu ta ka va chun fu ta ni tina soya ti chuan ka hlau khop maya ka tan chia ka ron report ta ni ati bok ani ti chuan he pa hian dot nge soya thodik i kha thayem le ole dot to soi ni engwange kan ti chuan ka battery a down veka ati kha kan la khrianga a battery down si kha a motor headlight kha a chun eng le ang loya chu wang chuan do ta soi ni ti kan kha theini a battery down chuan a motor headlight kha chun en om lo takania he pa hian a ui hi a wak puya chutia a wak pui lai chuan wallet hi chakam hlo maya wallet chu han chara chutia wallet a chak lai chuan a ui chu voi le khata atlan theta thut maya chuta a ui chu zuya khoya nge kaltak in pathum alo oma khoya matak chuan alu da niang ti chuan he pa hian chu ina chuan lutin ka ui in lo hmuem ti in azo zela ka ui i lo hmuem atilia enu hian i ui chu kam humi alo he chu ka ui te nia alo ka lo niang ti na soya pani na hi chuan ke chu ui hi ka ngai na lem lo ui ka vul lo hmrima chu wang chuan alo ka lo niang ati boka a pathum na hi chuan alo lut lo chu lova khatiang william chi kha chu ka zo te hian a hlawa local chu ni se ka khe em mang ati boka han in wangwang la tu hian nge do soi kha them ole pahni na hi ania moi ti mai theya ma se pathum na zo khen do to soi ni ka ui alo ka lem ati rangota enting nge ui kha len lo khriat thai ui alen lo alo khriat cha dala khan pathum na hian do to soi ni detective chuan miswala uma ti chuan chu miswal chu he building chunga hian alut ta dei maya detective chu achunga avalut veya achunga chuan mi pathum man lo oma room pathum aum tina ni chu room pakhat na chuan hei hian video games ko khela zing tang khan video games ka khel chaka chu tiangin miswal an lo kal le kal lo pokha khe haulo maya atia adot tu hian keipo hei exam kala da ka khat chuang chu exam kala towa ma se
mi sual lo kal le kal lo ka khami lo ma ya ati le ya ti chuan le a pathum na hian ange soi ve kan ti chuan ke chu basketball ka lo khela chu wangin mi sual lo kal le kal lo ka khai hau lo ma ya ti na soi ve thunga hanen wang la tu hian nge do soi re yo kha theyam hei chu ol lu tu ole do soi chu pathum na hi ania eng wange kan ti chuan basketball ka lo khela tia ma se basketball ani lo ball pa ngai football pa ngai nei khi imuem hepa hi thilnguk mang mingthang tak mai ania gai lo te chungin thil hi achin chia zung thei bokani ai in a chuasan lain detective te ai na chanan lo kala ai in chung om dan te hi uluk te min an la achin chia vek mai ni te chuan detective chuan naktuk lama ka kal le mai yang ti in a chuasan le ta in nei tu pa thil chin chia thiam tak mai chu alo hota ai in chunga chuan mi an lo kalani ti a kha thei ta tlat mai chu enting ya khriat thei tak le uluk te win hanen ta la helai hian achung zok hi a chuasan dona ai in om dan ania ti chuan an hnuai zok hi alo let lia ai in om dan ania khoya tang khian nge mien lo kalani ti a khiat thei chat na le an wang te le ole hei chu in kha thei me theya apuan akhum puan phadang tang khian ani tingo akhum puan khen taula mi lo kalan omani ti a khiat thei ni tu chuan adot lia kan kal leng daina hi konga kan lain motor ina super hlo mai ti chuan driver da chuan atlan bo san dei mai boka ti chuan mi ten lo kala daina chu hospital an hruai ta mi te chuan motor number chu an lo chin chia si lawa ama ko chu an khia thei zong chu motor kha arong kha a khring ani tingo ti chuan he detective hian motor chu zong ton ta nakina chuan motor ring om na chu ava hmu ama ko chu pathum lai lo ni ya heng motor pathum zinga hian a khoi hi nge kha daina su tu kha niang le tuna hian kan han zo chiang do lani uluk te bin lo ngai thang che a pakhat na hi chuan ke chu hei ka ka lo sil fa ya chu lova ka ke te hi ka tina voin chu mo tong kha khal chuak hlei nem atia en wang la a pan hi na kan kal leng ke chu hei ka lu ka tina kang kha chuang chu ina ka om to a ka po gara cha hei a om cha bal de win ka da ka khal chuak lo atia a pathum na hian ke chu hei ka tit sia ka chu wang chu ka ma to hi ka khal thei lo kha chuang chu ka ma to hi ka khal chuak to lo ati ve boka le an thu soi zong khoi khriat ka nga pakhat na pani na pathum na hanen wang la tu hian nge do soi re hei po hi ol khom mai pathum na hian do ta soi a chan chu thakhat chuang amato ka khal chuak to lo ni si chuan amato ke thla lang kul ki muam thaklam takala ni chu wang chuan do ta soi ni ola khati zong khatun tu ma kan ti thei chu ni phot ta se ti chuan adang ai tam zo kan kon ti bel le ba don i do chang don ya